Hei hi Akashvani Aizawl a ni. Chanchin thar a chhiartu Cyril Hmunsangi. Finance changtu Chief Minister Pu Lalduhman hmun phiah leina tur sorkarin pawisa nei mah se mimal kutah pawisa tam tak a luh tawh vangin tun dinhmunah tih ngaihna a awm tawh lo tih a sawi. Chief Minister Pu Lalduhman Health Care Scheme atan vawiinah Chengvai bel chhe sawmngan release a, kar leh lamah damlo te ipte a thlen a beisei tih a sawi. Prime Minister Narendra Modi-a'n sorkar project hrang hrang te hun bi nei a zawh fel tum a ni, a ti. Union Minister of Women and Child Development Smriti Irani-in India chu khawvel huapa care economy lama thang chak ber a ni, a ti. Finance changtu Chief Minister Pu Lalduhman hmun phiah leina tur sorkarin pawisa nei mah se mimal kutah pawisa tam tak a luh tawh avangin tun dinhmunah tih ngaihna a awm tawh lo tih a sawi. Budget chungchang sawihonaah pawh Pu Lalduhma chuan Session-ah hmunphiah lei leh loh chungchangah zawhna an dawn tam thu a sawi a, hemi chungchang hi vawi engemaw zat an sawi fiah tawh thu leh an lei thei ta lo chu pawi an tih thu a sawi a, kum tharah mumal takin area wise a thenin hma an lak tur thu a sawi. Hmunphiah hi RR Associate in lei thei tura an insawi laiin an lei thei leh dawn loh thu Research Wing atangin hriat theih a ni lo a ti a, pawisa chu a awm reng a, amaherawhchu An theih thu an sawi avangin RR te an pe a, chhinchhiah mumal lo a an lo hrel avangin tun dinhmunah sorkarin pawisa a pek dawnin chhinchhiah loh tam tak mimal a kal ral a awm tawh avangin a ngaihna a awm tawh lo, a ti. Opposition leader Pu Lalchhandama Ralte chuan kalphung thar hnuaiah kuthnathawktuten beiseina sang tak an neih laiin an intiam anga hmunphiah an lei thei lo chu mak a tih thu a sawi a, zpm sorkar chuan bana kaih Hand holding policy ah cheng vaibel chhe zahnih lai dah mah se hmunphiah chingtu an mang ang mek a, sorkar in ngaihsak se duh tih sawiin hmunphiah an lei thei lo chu an thiam lo a ni tih pawm turin a duh a ti a, RR Associate emaw midang mawh lova kuthnathawk tana ding tura intiamte sorkar ah kuthnathawktu tam tak an mang ang mek a, thlai thar leina tur minimum support price mumal tak siam thei turin sorkar in hma la se a duh tih a sawi bawk. Kum 18 tling thar mai tur te leh tling tawh electoral roll a hming la ziak lo ten Lok Sabha inthlanah vote an thlak ngei theih nana fuihphurna Mera Pehla Vote Desh Ke Liye programme chu nimin khan Government Lawngtlai College Hall ah hman a ni a. Lawngtlai District Election Office leh Lawngtlai College NSS tangkawpin an buatsaih vote thlak tura infuihna hi Additional DC Pu Abraham Beirazi Khitian a hmanpui a, thu sawiin a hun taka electoral roll a hming inziah luh ngai pawimawh turin zirlai naupangte chah a. Khawtlang leh ram siam that nan vote hmanga mahni duhthlanna lan chhuah tir theuh a pawimawh, a ti. SDC Pu Samuel Lalmalsawma Sailo chuan inthlan kalpui a nih dan leh EVM buatsaih leh hman dan tlangpui sawi fehin mipui duhthlanna ti chiang tur chuan vote a tam thei ang berin vote an thlak a pawimawh, a ti a. EVM bel chiang duh leh hmang chhin duh tan DC pisa ah demonstration booth chhawp chhuah reng a nih thu a sawi a. Government Lawngtlai College-a Mera Pehla Vote Vote Desk Liye puala hun hmannaah hian Pi Miriam El Kawlni, Assistant Professor kaihhruaiin vote thlak tura thutiam lakna hun neih a ni. Lok Sabha inthlan vawi 18 la awm tura a tam thei ang berin vote an thlak theih nan ngawrh taka hmalak a ni a, kawng hrang hrangin mi pawimawh leh chal lang ten mipuite vote thlak turin an sawm a. Ministry of Information and Broadcasting buatsaih Mera Pehla Vote Desk Liye hnuaiah Ram chhunga vote thlak thei zinga a tam thei ang berin vote an thlak theih nan ruahmanna siam a ni a, kum 18 tling thar ten vote an thlak ngei theih nan campaign neih niin a tam thei ang bera theh darh a ni. Silo Hmingmuana ka ni a, Baptist Higher Secondary School Serkawnah Principal hna ka thawk mek a ni. Kan hma lawka Lok Sabha inthlanpui lo awm tura vote nei thar te ka lawmpui em em cheu a, inchhia leh thahriatna thiang tak hmanga vote thlak turin ka ngen vek cheu a ni e. Chief Minister Pu Lalduhman Health Care Scheme atang Chengvei bel chhe sawmngan release a, kar leh lamah damlo te ipte a thlen a beisei tih a sawi. Nimin session-ah he thu hi sawiin Pu Lalduhma chuan sorkar kum kal mekah Health Care atan Chengvei bel chhe 60 an dah thu sawiin Chengvei bel chhe 35 an release hman a ti a, an sorkar hnu rei lo te ah Chengvei bel chhe 15 an pe chhuak leh tawh a, la release loh Chengvei bel chhe 10 leh sorkar hnua an dah Chengvei bel chhe 40 avaiin Chengvei bel chhe 50 chu an release a ti. Pu Laldawma chuan a sorkar chuan industrialization bul an tan dawn a ti a, state chhunga thil hlu tam tak hman tangkai an tum dawn a ti bawk. Hetianga an chet theih nan hian investment policy mumal tak siam a ni tih sawiin ram dang atanga invest duh leh tual chhung atanga invest duh tam tak an awm a ti a, Mizoram pawn atanga investment rawn ti duh te zingah ram chhunga thil awm te hmang tangkai thei tur leh ram chhunga thalai te hmasawnna dip dal lo tur an thlang dawn a, tangkai ngei tur leh sum thawk chhuak thei ngei tur thlan an tum a ti a, SIT buatsaih mek a ni tih sawiin ram chhunga project zawng zawng monitor a ni dawn a, Chief Minister Office atanga en zui reng a ni dawn a ni, a ti. School Education Minister Pu Vanlalthlana chuan nikum inthlan hmaa sikul tam tak dinhmun sanga hlankai te chu danin a phut angin dinhmun sanga hlankai an phu em tih endik a ni dawn a ni, a ti. Nimin session a zawhna changin Pu Vanlalthlana chuan sorkar hmasa inkumin April ni khat atanga tih tur tih ni mah se sorkar tharin a endik dawn a, a cancel lo a, budget ah pawh sum dah a ni, a ti. Zirtirtu leh zirlai inbuk tawk lo lutuk chungchang enfel leh a nih tur thu School Education Minister chuan a sawi a, Transfer and Posting Rules siam thar tum a nih thu a sawi a, rules neih chauh ni lo a taka hman an tum niin a sawi a, rules ah hmun nuam deuh, hmun harsa deuh ABCD a dah a ni a, rules nei sa mah se tih danglam deuh tum a ni a, zirtirtu siam rem chu kalpui an tum a, an sorkar atanga Kum khat chhungin zirtirtu pakhat chauh awmna sikul tih bo vek an tum niin a sawi. Samagra hnuaia Higher Secondary School leh School Education zirtirtu te hlawh nikum December thla thleng an pe tawh a, Finance in tun hnai khan cheng vaibel chi 24 a pe a, engtik thleng nge an pek thei ang an hre lo a, thla thum dan zel a pek a nih thin ang em em chuan tih lo an tum a, tun dinhmunah heng mite tan hian hamthatna siam tumna a awm lo a ti a, an dinhmun hi sorkarin Mizoram Education Reforms Committee a din chuan a ngaihtuah ang, a ti. Pu Vanlalthlana chuan aikal tih tawp tumin sorkarin theihtawp a chhuah tih a sawi a, amaherawhchu chu dam lo aikal la thei lo an awm an awm a chung mite chu hriat thiam an ngai a ni, a ti. Tun dinhmunah an department a aikal chhawr zanga 32 an awm a, thenkhat chu an kir leh tawh a, sumdawng ta daih te an awm a, DP and AR ah theh luh a ni a, an nin remchang an tih angin hma an la ang a, hma la tura an tih angin hma an la ve dawn niin a sawi. Excise and Narcotics Department Minister Pu Lalnghinglova Hmar chuan chak zawk a ruihhlo do a nih theihna turin Excise and Narcotics Department hnathawkte transfer anga kalpui tura hmalak mek a ni, a ti. Nimin House a zawhna chhangin Pu Lalnghinglova Hmar chuan tunah hian department chhungah transfer and posting tih mek a ni a, mi sawmriat an transfer tawh a, hei hi chak leh zual zawka ruihhlo an do theihna tura tih niin an department Dan ang thlapin an ti a, mla zingah sawipui pawh awm mah se, tun dinhmunah chuan transfer ngai te an transfer phawt a, Minister emaw Officer te transfer ni lovin danin a sawi angin an kal niin a sawi. Manual a inziah angin Inspector chu District khatah kum nga ai rei awm thiang lo a, Sub Inspector-ah kum hnih ai rei, Sub Sub-Station-ah kum hnih ai rei awm thei lo a, Sub Inspector chu kum thum thleng awm thei ni mah se, engemaw thil bikah Chuan kum li tih a ni a, ASI leh a hnuai lam zawng chu hmun khatah kum nga ai rei an awm thei lo a, eng emaw thil bik a nih a nih chuan a nihna chiang taka ziak dah tur niin a sawi bawk. Pu Lalnghinglova hmar chuan ruihhlo do turin hmun khata awm rei lutuk chu a tha lo nia hriat thu a sawi a, hmun khata an awm rei lutuk chuan an man tur te nen an innel hman thei a, zawi zawi a insik sawi a ni a, an transfer te chu rinhlelhna avanga transfer a ni lo tih a sawi bawk a ni. Chanchin thar hi Akashvani Aizawl atanga puan a ni. Prime Minister Narendra Modi chuan nimin khan a sorkar chuan project hrang hrang te hun bi neia zawh fel an tum thu a sawi a. Kum sanghnih 24 hma lama lungphum phum hnuah pawh project tam tak chu tihfel lo a awm thu sawiin a sorkar chuan kum sawm kal ta chhung khan Paradip Refinery Project telin project tling lo te chu zawh fel a nih theih nan hma a la a ni, a ti. Prime Minister hian nimin chawhnu khan Odisha a Jajpur district a Chandikhol ah oil leh gas, national highway, rail, atomic energy, road leh transport nena inzawm cheng vaibel che sing hnih vel senga hmasawnna project hawnna leh lungphum phum turin a kal bawk. Union Minister of Women and Child Development Srimati Irani chuan nimin khan Mumbai-ah Care Economy in India Unlocking Opportunity-ah thu sawiin thiamna hmanga a mamawh te enkawlna pek Care Economy chu khawvel huap a thupui pawimawh tak a nih thu a sawi a, India chu Care Economy lama thang chak ber pawl a nih thu a sawi. Tunah hian chhungkaw hrang hrang te chu joint family atanga inla chhuakin mahni chhungkaw bil te te a khawsak an ching chho a, hei hian enkawlna mamawh tipung chho zel a ni, a ti. Prime Minister Narendra Modi-a'n ram chhunga nursing school 57 a din thu a sawi bawk. Chanchin thar puan tih tawp hmain a tlangpui. Finance changtu Chief Minister Pu Lalduhman hmunphiah leina tur sorkarin pawisa nei mah se, mimal kutah pawisa tam tak a luh tawh avangin tun dinhmunah tih ngaihna a awm tawh lo tih a sawi. Chief Minister Pu Lalduhman Health Care Scheme atan vawiinah cheng veibel chhe 50 an release a, kar lehlamah damlo te ipte a thlen a beisei tih a sawi. Prime Minister Narendra Modi-a'n sorkar project hrang hrang te hun binei a zawh fel tum a ni, a ti. Union Minister of Women and Child Development Smriti Irani-in India chu khawvel huapa care economy lama thang chak ber a ni, a ti. Chuti zawng chu chanchin thar kan puan theih chu a ni.